Thlir tu te chubele vekule hole tun ruma chuan kumin kumsang ni som ni pangan ti chua mitam takina rambo kan ti mai Sylvester channa alarm ti chu kan thlir ho vele thung donani kumsang ni le som pakuani in Prague ku alo langa America en thatu jo an ti mai Archibald an ti bok chu tuemo hian ro kapa Amaron beitu pakhat chu lo beletin chupa chu kapluma chumin nuwa chuan mai se pakhat hian ron boin tu vera chuan an tlata sin churoin thlakin dance kuwa Poland ram malo langa chu jo an ka hnu kum nga athil thlengani jo chu American te chuan athi toy montia ma se tu na hian nupui nen Polana chuan an lom dun mek anupui chu Laura ni in a ming chu Larissa Mosti po ko trinania Laura chu jo ati hlum tu anga ngai ani ma se an ni pani chu an loin mangai ta dai sia Laura chuan ti hlum talo chuan an pahnih chuan an lo tlan dun dai mai hi lo ni mizinga chuan jo chuan OCD na aveni omin anupui Laura chuan a soisak thrina chumini chuan nu pa tuak dang ne ren cho chhun an ei dun dona chuta po chuan an hming lema anin ko le nga yang an nu pa chuan an hlim dun le thrina anin hmangai em bok chumi nuwa chuan nu padang tenen chuan cho chhun chu han ei ta an chu chu nei pui ami pa jok chu Roland nin anu pui chu Bridget tani soitawin Laura chuan jo chu OCD na veyang in a soi kan ti to kha chuwang chuan ana na chung chang da chung soi vela khoirama tanga chulai ron kal chung e an ni te chu hanin zoda an lai hret chin lo wangin in mel hriat tirna ten nei zuibok Bridget chuan Joan na chung chang chu do te an po chop velin anin en kol dan chung chang te chu soi vela jo chu American nin Laura chu German mi ani thunga Laura chuan anu chu Brazila Australian ni na soya chuti line Bridget po chu Brazil lampang chu kaloni ve thomai jo chuan Roland chu ake chu enge an tina zota Roland chu na khop mai lo ti Bridget chuan nalu tuk chu ni lo lo tia vurama wa chu pui Bridget chu na duwa ma se Roland chu na zuam lo ani Bridget chuan Roland chuan nature hi a ho ve hrim te chu ti vela chumi nuwa chuan an chu ho tur chu chang chu soin Roland chu kalve theidon lova jo tanu pa chuan Bridget chun ruai chu kang inan ho nuwa chuan an bulvela thlona ron thlok chen mai chuan an ngai ti that lo wangin chumi chu chang chun soya jo chuan July vela chuan thlona ron thlo tam lo wangin chuti ron thlok ta chu a ngai ven hle chumi nuwa chuan Laura chu bedroom a chuan in siam tur chuan aluta ma se alarm tene na hanin biang na a han en chuan July chuan turati ani si jo ne na chuan akal thelo tur ril chuan jo po chuan pom ve maya jo chuan a silai mule a silai chulain Bridget chu akal pui don ta ne a har sanani chun chang chu Laura chuan Bridget ne na chuan alo soi ve luama chumin hu chuan jo te chun chuak ta jo te Bridget te chuan puram chu fang velin an gai chuan thil engamo halo hril vela chuti lain Laura ve thung ero chu Roland om dalama chu na ron kal ve thung Roland chu akena ta wangin chulai hmuna chuan lo omin abula chuan Laura chu haron kala Roland chuan zu lo inin ngoi rengin lo tru chu wang chuan Laura po chuna po mailo chuti lain an chu ha thlona ron thlok pilot te chu ka ania pilot beran ka ta ka chuan thlona chu leilama chun ron tlata Bridget le jo chuan muin arang lamin amalam chun pan zela chu thlona tlakhului mai chu Laura po chuan anom nalama tang chuan alo mu ve reng bok Roland chuan Laura chu ron ko ta ka chuan Laura chuna pan phei ve maya chuti lain thlona chu leya chuan lo tlain a khu vung mai thlona tlal vut chu jo te Bridget te chuan an pan hnai ngala Bridget chuan uluk taka en velin John hena chuan ka an nitlat mai ron ti jo chuan midang te chu resort lama let le ngal turina tia an gai chuan police kalo nga kanga ti ve thung Bridget chu resort lama chuan kal du lo jo bula chuan om tlat mai Bridget chuan tu ti nge moni yang le din jo chu zota chuta pilot te hong thung lama chuan ta tu alo in chukal mai chuta tu chu amu chuan jo chuan thilom dan chu hrethiama Bridget chuan ala nungrenga ania ti pa chuan radio chu hazu khoya jo chuan sirku a en kwal uluk lamai chuti lai chuan America en thatu CIA ho mun puya lo langa an director Barbridge le an puitu pakhat chu lo langin ani chuan
DEA ho thlona han radio tong chu han lo ngai thlavek maya chutin lo ngai thlak mi ho wang chuan Jo le Bridget Tain Berry chu lo hrein an o te chu han lo zir chianga Jo o chu lo hre thiam ngalin Archibald kha ani tin thria kumnga liam ta khan athi toy mo an ti ma se ani chu alola dam reng si chuti lai chuan yellow jacket assassin Orlin le naw te ho chuan thlona tlak na lam chu haron pan ve mek boka an ron thlen man ma chuan Bridget le Jo te chuan pilot pum chunga chuan an tha chan chu nge ringin Jo chuan a pum chu zai honga a chung chu dapta Bridget chu kalson turati chuan a kalson du big silo Jo chuan pilot pum chunga tang chuan engamo thil hi la chuka chu thil chu flash drive alo ni reng mai a chunga chuan file poimo tak tak ka nge yang Laura chuan hlataka thlona tlak hu chu alo thlira chuti lai chuan an thian te ho chu an in lampan chuan ron kalve mek ti zu mu bok ma sen zinga chuan Jo le Bridget chuan tel hau lo mai chuti line director Barbris le naw chu halo ti tia Archibald chu engtia ti tur nge niang atilhum turin tunge an tirta kang le aum na bul hnai me chuan an agent ve tho Chester chu haoma ma se Chester chu an director chuan a bet chak lo vio ma se om nai berani mio wangin Chester chu Jo athat tur chuan an tir ngai ta ni reilo te a chuan yellow jacket le naw te ho chu chulaya chuan aron thleng hala ani chuan Jo te Bridget te chuan ron mu Jo chuan Bridget chu ngoi reng turin atia Orlin chuan enge in ti alo ti chuan pui kan lo tuma police te kan lo nga kan hi han lo ti an nuwa chuan naw te chuan lo tam hle maya an guide chuan an zona chu lo cha zelin chuti line Orlin chuan Bridget chu ingoi reng maya ti in zona zota chuti Orlin ana biak ta ka chuan Bridget chuan friend strong in a changa Orlin chuan friend strong ka hret hi malom ka thu soi hret hi mani tin Bridget chu haring hlela a ka plum mi mai an guide le Jo te chuan ngoi renga Orlin chuan Jo chu adop vele ta pistol chuan ka atumina vawa engamo lakin em tin Jo chu dop pistol chuan tin renga Jo chu zam lo mel hle chutiang ani ta ka chuan Orlin po chuan Jo chu kap du talawa tungei ming tin na zota Jo chuan a ming lo hrilin Orlin chuan American Jo ati super chuta Jo chu che Putin ani ho chu kap ta atlan se jinghal yellow jacket ho chuan jinghala chutia silai arik tak zu zuta chuan Laura po chuan lo hreve bokin alarm lampang chu habia anni chuan Laura chu rolana bula chuan om tlat turin aron hril si chuwang chuan Laura chuan a pasal chu pui theilowa ran chu aven hi mangai ni chuti lamek chuan Chester chuan phone call lo dong ve boka an director Barbie Salonia ani chuan Chester chu ron bein Jo Archibald anti bok chu Polana aum thu ron hrila ani chu athi to anga han ngai khania chuwang chuan tilhum turin Chester chu han duani aum nalai mun te chun ron hril fia Chester po chuan an thupek chu lo zom ve mai Jo chuan alarm chu ha zom ve an ringani Laura chuan dar thalang chu nekkein chu thil chu man ru anga mang turin rolan chu hrila in chunga mi an ron lutani chuan chumi chu lo that turin atia dar thalang hriam hmang chuan lo chhun hrioi mai turin ati Bridget chu la damani chuan Joanna en kolmayang ti hrila ti chun rolan chu Bridget chu na kal santa Jo tu tlan che zelin yellow jacket ho chuan ani chuan zui thuya Barbits te chuan DM mi le sa that tu chu Orlin ni thun hria Orlin le Jo te chu han tang rual ni ran ngai ta ni achan po thlona khan Jo orolan hretlat maya chuti line Orlin le naw te chuan Jo chun man theilowa chuwang chuan Orlin chuan Jo chu ron awin ani chu aron in pelova athilak chu an hnen aron pelowani chuan resort an kalanga ama ngak tu te chu an that vekang tin Orlin chuan Jo chu awa
an kuta chu la thilak chu ron pengai turin na ti boka avau zui boka ni ti chuan chu mi nuwa chuan orlin te chu motora chuan chuang la in resort lam pan tur chuan an let le ta resort a chuan zo alai chin te ho an om ve nge an ring chung mi te chu hreng turin orlin chun an aude chu ti ni zo chuan an kal liam tur chu lo thlir renga chuti lai chuan chester chuan helicopter chu lo hearin tur chikhat KR45 an ti chu halo buat sai mol mola zo te ho chetlat na mun chu han ron fang velani poisak nei lo mel fe chuan chester chu a thru au mai chuti lain zo po chuan khopui lampana a man ruate lak zai rela lora ve thung chu a om nalama chuan let lein a bung ruate chu hawa sing safela in beituri na in puat sa bok aral thum te ha buat sai zau sau mai nei aman ruate chu la khomin min an hriat lo nan a haral veka resort lama chuan let lein yellow jacket ho chu haron hmua chu thil chu alarm nena chuan a hril hal orlin chuan anau crawl nena chuan khopui lama chuan amile satir turina tia achan po jo chu chulama chuan tlan nian hriat wanga nei chung thil zong zong chu lora chuan hmuin rolana nena chuan a let le hala lora chuan rolan chu akke chu tlan pui theidon em tia zo chuan rolan chuan theilo wanga tia lora chuan khum hnuai hian omla sipai ten rot kal point ngoi reng lo omang che zona in zona hun kan nei lo ani ati khopui lama ve thung chuan chester chu a omna tur mun hotela chuan alo om toa a pilot roi kha hotel atang chuan ron chuakin relo te a ni kho heloin atlu tamaya achan po a poison KR45 a man wang khani chulam pan chuan zo po chu haron kalve zela chuti lai mek chuan lora te om nalama chuan lora ron zong in yellow jacket ho chu haron kalve boka pindan chunga aron lu hu relo te a chuan lora chuan an ni chu alo be tap mi mai chuti line zo po chu a om nalama chuan a let velea ti chuan zo chuan archibald ming chuan barbits chu hava betani barbits nena chuan thlona khan enge om an hriat le hriat lo azota a omna chu an hre to ni ti a hriat vek thu a soiboka barbits chuan orlin nen chuan an thok hoem ni ti a zo chuan ani lo thuina lo chang pilot pumatranga flash drive alak chu thu chu zo chuan barbits nena chuan a hrilta orlina aroin rola wangin chu thil chu poimo hleang ti po a hret hiam ti te barbits nena chuan a hril barbits chuan larsam ors nen chuan engtiang chin ngerin kung kaya zota zo chuan kanin nei to ni halo ti mai si kan hu in chui hi du tok ula flash drive chu ka pe cheunga chester hi kolet ro min that lo ula hatia in hmuna tur hmuna soi hnuwa zo chuan in biang na chu da top ta mak mai ni chuti lai mek chuan lora chuan an mani be tu sipai te ruang chu halo da thralom meka park the jeep in the forest commuter roland nena chuan a chele zel dan tur chu lo hril zung in ti dan tur te hrila enti zianga min puya halo ti hu mai ma sein chana hun mu malpom to lo not going to make a sound. Why are you helping me now? barbrit chuan an haun hena chuan lora le zo te in kung kai dan chu chui chiang turina tia zo chu lora tan chun athokem ni ti chu hre chiang turina ti ni ma se zo chu tu tan ma thok ngai silo alarm tan chun an ni pani chu an thok dun tayam ni yang Fact is working, Archibald. chuti lai chun zo le lora te chu in bein lora chuan om na mun te lo zota zo nen chuan in hmuna tur mun te soin zo chuan helai hian ti tur ka nei masa chuthil ka ti zo nuwa chuan chulama chuan karon kaldon ni hati lora po chuan loi en ko tha turina pasal chu ti ve boka chester chu archibald chu la thadri lo turin an tia flash drive a pe khuna chuan larissa mos nen chuan an pahnia that turin chester chu thu pe ka ni chester chuan zo chu ron chui zelin a om na hmuna te chuan ron kala maseni chu lo kalbo man to chester hotela chuan zo chu lo om reng to a pistol chu na lo tin chester chuan zo nena chuan flash drive chu a mu to em tin a zota zo chuan lap mu lo ti chester chuan ka zon puyang che tia alarm chu a zom to em tin zo chu zo tin zo chuan chu chu nge poimo na lo ti Perfect. Not judge your book by its cover. Wouldn't even matter. No. How about we toast? chumin nuwa chuan chester chuan vodka chu ina no ni thlin zo tan chuan a thlit kepa ma se zo chuan a in lo zo chuan an hna tho dan phung te chu zo tin
Chester chuan kan zingai tel to lo ka hril theilo cheni tin nui chuin a hril jo chuan anu pui chu resort lama oma wang le Orlin chu tel ve wangin ama tran pui turin Chester chungena ani chuan milong haro tin room lama chuan alu santa Something so hard to retrieve this flight pill. No. I need help. Orlin's here. He's here. Pon lam chu jo chuan chu thlir thlawang wangin chumi nuwa chuan Chester chu ron chuak ta Chester ron chuak chu jo chuan pistol chuan lo tinin enge ni thila lai kha hatita jo chuan Chester kor oma thil chu hlain sirin salonia achunga chuan KR45 tur kha hatel nge yani jo chuan atura lak saknu relo te a chuan Orlin le naute chun ron thlenga an pani chuan tukver lama chuan an dak dun le ta Julai muna chuan an ni pani chu an tan rual nge yangai don ani chuti line lora chuan resort lam chu halo enfia alarm lam chu eng ti che tur nge tin a rona an ni chuan aron shilta hnuwa chuan resort lam chu hapan ta ni chuti lai chuan Chester chuan silai lian thrazet mai chu haron la chuga pakhat mai ni lo in pani alo nei zia chung silai lian zet mang chuan Orlin le naute chu an lo ma chon don ta ni There you go. Orlin naute chu an ron kala an ni chuan lo ka mi mai chuti lai resort lama chuan Orlin le naw crawl te chu lo langin an ni chuan an naute ho in chet an lak thelo thu chun hreta lelama chuan DA ho tu pakhat chu Barbie sabura chuan ron kalin flash drive chu lak le nge en mamu thu hasoya Barbie chuan an naute an zon hal thu chu lo shilwet ve bok Barbie chuan Archibald chuan alarm chu azom to nian rin thu soin alarm ne na inkung kai thei thil te chu pa ne na chuna en tir boka alarm thil tum te chu shelin khovel ram sang sanga en thatu te chu anni chuan ti to vek an du ani chumi atan chuan poldin in chung ho chuan alarm manin tia chu thu chu DA ho tu pa ne na chuna shilta I don't know. The intelligence indicates it means I'm fucked. Okay, look into this list today. Global Intelligence Network. Chuti line resort lama ve thung chuan lora chu haron ludrua veng tu te chu arukin aron phil ngau mai Julai an shen be ho chu phili lo turin atia an mani tran pui tura ron kal ni na in soibok ami tha te ruang chu ha thu ru zela Oh, thank you. Did you hear that? in chung lama chuan crawl lai anau pakhat chu lo omin in hnuai lama thom chun ron hreveta di chun in hnuai lam chun ron panta nei ti chuan sipai ho chu in ko khomin malam chun ron panta pakhat chu in chung lama chuan chho them in ani chu tuemo chun alo thata in hnuai chun ron paithla anni ho chu chho jingam to lovin an mani mi thatu chu ron chuk sela aron chu khun lo nga mai chu antita an shen bete bo chun an hlau hle chumin hnuwa chuan Lora chu ron chuk thlain aveng tu te chu haron thatle ta ngau maya masemi tha te ruanga dap lai chuan crawl chuan ani chu silai chuan ron tinta Turn around. Check. Lora chu na lo be leta amero chu mi papa ngai chu that thei masela crawl me chu that thei talo crawl chu na soi sata shrep mai ni Быстрее сюда! Братья, это... chuti lai mek chuan jole Chester te om nalama chuan Orlin an autte chu chengam loin nan lo oma reilo te a Orlin po chu ron thlengta Orlin an autte ho chuan an mel ma te chuan silai lian takan nei awangin an lut ngam lo tin lo soya an ho tu pa hna an lo report lai chuan Orlin chuan chutiang soi su tin an autte chu malam panakal turin atia an kalvele an hnunglam atangin Orlin chuan a kaplum ta vek mai Orlin chuan an autte ho nera chuan American ho chu hlauma ta chu ke hi min hlau zo ro ha ti cheu maya an autte ho chu duat lo hle mai The American may offer you death. chuti lain in chung lama chuan jole Chester te chu lo ti tin Chester an hena chuan jo chuan ama tha tumtu chu nupuya lo nei tak thu chu shrila anupui chuan alarm azom le zom lo a hriat lo te zota zom tura ani chu a min mairin thu te Chester chuan a soi khumbok ma se jo chuan alarm chu zom lowa zom tum na po nei lem lo
Jo chuan kan kala hun don to in ka ria ami le sa te arem tran to in ka ria Orlin khu ana ti ta ka chuan Chester chuan tho mai han tuma ma se ka thol hei thelo kan hung hi an wom lo riwa mi han kai tho te atia jo chuan va panin jo kut tak maya chuan Chester chuan tur chuan alo Jackson tare. I think it's time. Yeah, well, he'll let his men be up front. God damn. It locks up. You crazy. Jotia Chester ana Jackson phut mai chu jo chuan a ring lo hlea chu tura injection nuwa chuan dar ka khat chung dam na huna nei tur thana te chu ama tan chu na nei lo ti te Chester chu na soiboka anu puim hutura da ka khata nei chu hol mai mai mangal yem lo turin Chester chun jo chu ti zui chutia ni pa ni in position la kan lo tum vel mek lai chuan Orlin naw te po chu Orlin chu na lo zil ve meka in chunga chun valuta ati chiat thei thei vati chetur le jo thil kan chu chu sak ngai turin naw te chu fuya chuta malam chu pana tukverlam chu kam hal tur turin atita relo te Orlin naw te chuan tukver zon chu an kap ta pop pop mai Grenade? No? The only will. chuti lai mek chuan crawl chuan lora chulo manin Amah ami tha chu athrian te han ni thu rila nang cholo po hi train killer hi kanom venu la sin tina subject mai chuta crawl chuan American ho chu an flash drive petura ti turin atia lora chu man trong kai nge tu mani lora po chuan oni e satkum khami han peula hatia ain biang na chu ahan la engamo hi ahan type nau nawa chumi zo chuan an ni chu pein relo te a engamo hi aron de chuaya khol le nau chu an mi ta vaya han pai chon mai chu hun rem chang chu chuin lora chu che phuta khol le nau chu beita ni khol chu that thei ma sela lora chu apuma lo vit ve mantlata khol la tha ma chuan khol chu na thi ma chuan tu ta na thok nge ni zota lora chuan alarm ta na thok ani thu le an ni chu turam tan ma thok an ni lo thu a soi nge nge a chumin nuwa apuma chemte chuan lora chuan khol chu ti hlum ta ni Who do you work for? On my honeymoon. Alarm. All to arms. Barbista chuan resort Roland chu friends mini in bank nei tu pa ni thuan soya a bank chu ral thuama sum dong thin ten an mang thin yo min an soi chuwang chuan alarm ho chuan Roland chu ven hi mandu ni nan ngaya chuwang chuan lora po chuan Roland chu alo veng tlat ni ngai turani chu flash driver thilpoi mo te chu alarm ne na thlen chuan en thatu tena an thil tup trin zong zong chu a in hailang vek don ni nan ngaya chuwang chuan alarm ne na alu lo nan flash drive chu an lak le temo abo mi emo chu atula apoi mo berani chuti khun khan taka an lo ti lai chuan zo ve thung chu pona chu tumin alo buai lea Orlin naw te chun ani chu han dang thlat box si chuti line Chester chu tlan chuak thei to a nakina chuan zo chu ron tlan chuakin sipai pakhat chu haron beya ma se re lo te a ani chu Orlin chun ron muin a chui lu top mai Orlin chuan intelligent fila chuan enge ming tina zota jo chuan a ming chu Archibald ani thu chu shilta Orlin chuan a ming chu lo hreto nge maya a bo dai thu chu lo shein jo chuan kat ban san dai lo malo ti flash drive ka khoyang yom mati chuan jo chuan Chester lar dai to atia a chu nge yom tia zo chuan Orlin chuna chang lo Orlin chuan American ho chuan nangma that turin aron tiran yang mo wati chuan jo chuan o lo ti ve maya khoyang e omang tia zo chuan lots lama omang kanupui that turin akal nge yang jo chuan atita pilot pani that tu chu Orlin chunin atha nuwa parachute maina ron zuang thati chu zeblowa Chester zong tur chuan atran pui thei thu jo chuan shilin Orlin po chuan alo pom vea an pani chuan Chester chuan zong le don ta ni atopa chuan Orlin po chuan ti thei dang anei lo ti shein
jo chu tran pui zai rela an pani chuan Chester a zong tur chuan los lam chun ron pan ta ni Jobs buys can't handle them. Tell the bell rings. chuti lai chuan barbris chuan drone manga jo te om na chu ka alo in ril ruk meka DA ho tu pa nen chuan in trenin DA ho tu pa chuan a chuan hu chuan phone a mangta barbris chuan drone manga a beina tura chuan anaw chu thu pe ka lo pe a film khur tur le American man ruwa anga langlo thei turin ati DA ho tu pa chuan Poland ram chu uluk takalo thli thlai turin anaw te chu ti ve boka chumin huwa chuan barbris chuan phone call a donga aron phone tu chuan helicopter pakhat le team khat chau an nei thuaron shrila chulai mun en fia tura an mitira chungchanga chuan har satna han ron nei thu a soya anni chau chu betu an ni lo thu te soin American pakhatin anni chu biak ve thu te soin an tu ang chuan an kal thei don lo ti barbris chu ron shrilin barbris chu lom lo hlemai chumin nuwa chuan jo chuan ani chu ron belein jo chuan aram le nama phatsan ngai lo thu te ama ron that tura Chester ron tira wang chuan at hinarim thu te shrilin Chester chu a tha zo nuwa chuan ama mutura aron kal ngei tur thu shil boka chuta barbris chuan Chester chuan KR45 mangin a Jackson chea tuna hinda ka khachi huni nei to ti po ka shria lom flash drive poi kol to lo ti te ka shria haron ti jo chuan barbris chu vatha ngei chu du ni chuti lai chuan midang te chuan barbris chuan bein an mit train te chu an chu avek thu a soya tuina mo an chu ani na ron soibok chu lora khani chuti lai chuan lora chuan zu chuan a hliam te chu tuamin zu chu ina drone chuan chulai mun chuan ron kap ngei don ti hrein chulai muna a him theina turin chu halo singsa ruang te chu lo nu khomin a bi rung na tur siamani chuti lai chuan drone chuan anom na lam chu ron pan to boka Reivak lowa drone chuan aom na churon kapta chuti lai chuan jo le orlin te chun laron thleng lova anni po chu drone chuan aron kap ve bok drone chuan lumna mangtrang kain in chung lama tangin anron mu thei ani tian hria chuwang chuan kang mai chu ti ran dil ru chuan manian mu thei lo nan an thil mu thei te chun hala chuti line drone ron thlok chu ka thlak an tumani This whole burn book thing didn't work out for people. drone chuan orlin an autte po chu aron kap lum hi maya drone an ka thlak nuwa chuan orlin chuan jo chu silai chu na tinta ze orlin chu lora chu na ron kap lum velea relote a drone pakhat chu ron tholain jo le lora te chun tlan chia ma se drone chuan an ni chu ron kap fu talo Lora chu apuman vi vangina chaw hle maya chulai muna tang chuan tlan chuk thein lui kianga hian an thua chutian lo thut dun lai chuan an pia chun Chester chu ron kala Lora chu tan puyangai te lul nen jo chu atura Jackson na wang chuan re dam to don lo ti Chester chu na ron shila Lora chu na hret hiam lo hle ma se Chester an Jackson na kha tur ni lovin jo chu na lo thlaka Chester a zu in vodka khan jo chuan tura lo thlak zoka Chester a zok chu tur chu ana fan tani a tur thana chu jo chu na chu saka Chester chu mang ang ta hle jo hena chuan a tur thana chu pet huai turin angena Chester chu an tranpuina amamo ngei don ani ti jo chu hrilin barbris chu ibele duni chuan ka tranpuina i mamoang ti in tur thana chu dilta jo po chuan a dil na chu pom vein tur thana chu Chester chu peta Chester po chu a thi talo ani Reivak lowa chuan an mani tranpui tu tur helicopter chu haron thlengta ti chuan movie chu lo top ta ni ke tu te a top thlelo thlir zo vain kaloma lo damula lo hriselula film dang nen mule thuai kan tum donia